ole với ni hiền Catholic Kohhran ina Pathian biak dan kan soido na Diocese Family Commission ten hetian hi kan mi te zirtin na tan ne akedu tele momote tan kan soichi ole kan sia tura tan poi mo ber chu ma sang atang to khan Kohhran hian Pathian biak dan hi nget takania ko velom tirata Pathian hian Mishing tena ma kan biak dan tu dia ma na duang sa ken thina ni ki ma ni na kan du dua kan lo ti ama biak dan tu reng tina mo chep chep kan lo ti ve hi pom nai do wa amai na ma kan biak dan tu te angun tu te thillan halralin thoi mo kan lan tu te eng ran le eng saba tinge kan lan tu te ti thleng hian min duan sak thina ni chu wangin kha thutlung luya ni mo thutlung thara mo hen la dang chong la ba thutlung luya chon kan khriat sian em me ma chu kalhen kut khani kalhen kut kha mo sian ai gup tara ma changa juda te Israel mi da khoi so don khan chung tin Israel mi te juda mi te zong zong kha chung tin ne na beram lo afati mel hem lo tal vek turin na tiani chunga sa chuan hem hinanga kalmei pein tiang holinan dinganga tin chu beram no thi sen chu kong kabianga ta vek turin na tiani chu tiang chuan ama biak dan tur chu alo duang ta a kha beram no khanin Isu Krista ain tira beram sa hem min khan Eucharistia lim alo en tir lok to ni chu tiang in beram no thi sen kong kabianga an ta kha Isu thi sen Calvary tlanga luang chuak ta kha lo en tir lok na ni chumin ewang chuan beram no thi sen an ta na kong kabiang zong zong kha Israel mi ni velo te fatir tharau ina ti thi don khan kholai on fanga beram no thi sen kai lo na zong zong kha chu atilum ta vek noi nan fatir kha chumi de wang chuan Pathian hian ama kan biak dan tur le eng tiang angin nge ni ya Pathian lung kan ti oi dan tur te eng tiang angin nge ni ya van ram kan kal thei na tur ta na thoi na nun ne na ma kan biak dan tur hi ti chiang min ron sila chung chu tu ma sang atong to eng ka thik ko khan chuan chu biak dan chu het takanein Juda tinan Pathian no biak dan ne in angin khatian khan thui tak kan lokal chawa chu ti chuan hun lokal zela Isu Krista chu kan chan dam na ta na lokal ta a ti chuan kan ta na tuara athia athi nu a tho le a ti chuan in tan mun Siamkunga do ne in tan mun ka siam chon ka lo ki leng tin a local le ni tu hakin hele Kohhran hian kan ngak ta ani chumi kan kha chung songa ma kan biak dan tura tan chuan afa patak sa le thi sen ngei mai chu mang turin min ti ta a hemi chung chang hi tu na hian kan soi do na ni Pathian biak hi poi mo me ma ke man na kan du dan tan kan ti thei ni lo kan ti to kha chumi ne wang chuan ursum takin pui thu takin Kohhran chuan Pathian a betri na a bel thin bokani ole kini ka thik ko khana chuan in khop turin kan kala biak in kan han thenga chu biak in chung kong ka biang chung lama mo pon lama hian tui thiang lim man lo da chu tui thiang lim chu khoin kan ma cross kan zia ka pa le fa pa le tharau thiang lim in ti in biak in chung kan lu ta biak in chung a chuan tabernacle oma ta chuan Isu taksa omani Isu taksa thiang ni makha oma chumi lam hoi chuan kan kun thi ti chuan kan lu ta kan chong cha ya Pathian kan hai le zo theina tan le katianga kan nun zo alo oma wangte tin Eucharistia lim hlan na tura tel theya kan oma wanga lom thu khilin
chu biak ina chuan kan lut tana ti chuan tan lo huna father kan pui khiam te chu nung lama tangin an lo luta altar server zong tenan run zuya tin khaminia chan vu chang zong te khan an lo zui lut pokani ti chuan horrible kan tia halral hemi rim tui ha na bom hi anon them luta chu chuan in biakin chung chu berorim tui chuan lo khatta a chuda chuan mi pui zong kan dinga ti chuan moye mi pui zaya chu ti lai chuan pui khiam chuan mai cham an thleng pia altar servers te ne mai cham lam chi bai bukin an ku nani chumi zong huwa chuan mi sual kan ni engai po hian sualin min bom renga wangin zohana bunga chang song pakwa chuan khobel bum pui hi ram huai tu hnuai omani ti kan hria ti in kan moni chumi ni wang chuan ti thiang lim ngai ti fai ngai ring tu te kan china ti fai kan ngai wangin a Kohhran chuan thei to pa chuat ta a pui thiam chuan pale tharau thiang him mingin ti in min chan puya trinity mingin kan in khom chu kan han chan ta a chuan pui thiam chuan kan lalpai so Krista mangai na te Pathian mangai na te tharau thiang in pol na te chuin zan ne na omro se ti in du sak na min on la na ni ke ni mi pui te chuan amen tin kan changa ti chuan sual fa kan nia wangin pui thiam chuan unau te kan sual te mi sual kan ni pop ti pomila thil mak thiang nim te tlak taka kan lem thei na turin Pathian kim ti thei ne na sual thu pai cho yang puti in ti chuan mi pui chuan mai cham lam kan hoya om tom mebin Pathian thilen kim ti thei ne na le nang ni unau te in ne na ka ngai tu ana te ka thu soya te ka thil tia te ka ti tur ka ti lo na te na sa takin sual ka ti ta ti ka puang kan ti chu wangin chung sual kan ti na chan chuan ti nge kan ti chuan ka thlin lo na wangin ka thlin lo na wa ka thlin lo na sa ta ka wangin sual ka ti ta ni chuan in sual tu pa choi na kan ni ta a chumi zo chuan pui thiam chuan in tui thiang hi mal som le ta a tui thiang hi mal han som chuan he tui hi baptisma min ria chua tir na tur dan manani ang ti in khovel na ron then tu tui le leilung ti thar tu ni ti in chu tui thiang in chumal soma chi chuan biakin chung zong chu pui thiam chuan tui thiang hi me ron the in he kap biakin chunga kan ram huai bol lo om to lo turin biakin chung zong chu aron trai thiam nim thi ani chu tianga biakin chunga tui thiang hin pui thiam ina the me lai chuan mi pui te chu chiam min an saya lalpa kan chunga za ngai na kan sual te teng fai la min sil la fura in ka warang tin Pathian kan lo awa min sil la ka fai nge yang tin Pathian kan aw ta lom mai ni chuan in lalpa za ngai na chu kan chunga alo thleng ngei do na ni ti kha kan sia awang chu lalpa na ma biak dan tu a Kohhran banga aron ti mang ne aron siam mang ne ya kan biak thlat ba ngani chumi lo ni to alo ni zo to nuwa chuan pui thiam chuan ho ro pui na chu Pathian ne na kan han tu rani ro pui na chu chung num bera Pathian ne na ro se ti in aron soi chok ta a mi pui te chuan hlamoi takin kan changa Pathian ro pui zia kan faka a thil ti thei zia te kan chan dam tu ni zia te nun namin pe tu ni zia te chu la in kan lo chang ta a chung num bera Pathian chu ro pui takin om ro se kan lalpai so Krista Pathian fapamal nei chun nang chawi thiang nim nang chaw lalpai ni nang chawi chung nung ber te mi pui ten lalpa kan lo faka ti chuan thiame min mi pui te chuan zaya an han zai zo chuan thua rom bol nei kan tan ta ni ama zong khang Kohhran chuan in rem le na sacrament te baptisma mang te in ami te ti thiang nim na aron thoka ti chuan in Eucharist thiang nim em hlan tla turin Kohhran mi te chu mi siam ta ni ta chuan Bible chiar lo ni ta a tu chiar pakhat na chiar ani a heng ka tu chiar te ko vel pum puya ka thik biak in zong a chiar chin ani awang chu
ti dan thum hunin vem tu pakhat nuaya ka thiki kan uma chumi ne wang chuan ti dan thum hunin vem tu pakhat nuaya Pathian po kan be bokani chumi zo chuan thu chiar pakhat na han zuwa hei Pathian thu ni ti in Pathian thu min ro pe tu chu kan fakani Pathian ne na lom thu chom ro se tin Pathian ne na Pathian thu sia tira kan uma wangin kan lom thu kan a ti chuan thu chiar panina ron nei le a chu thu chiar panina chu da na ranin le ka thon lama tang te na chi he thu chiar zong zong ko vel bum pu ya ina ko tin kan mang kan ti to kha an chiar zowa hei hi Pathian thu ni ti in an ti to le a mi pui te chuan Pathian thu min petu Pathian chu kan faka Pathian ne na lom thu chom ro se ti in ta chuan chan chin tha hi kan sa mani Isua kam chua kan ya Pathian ka taka tu chua kan ya wangin Kohhran chuan na sa ina ngai sa ma chan chin tha chiar lo hun don chuan kan vai kan ding vek thi awang chu chan chin tha min petu Isua Krista kha aro pu ma wangin dingin kan ngai thi na ti chuan pui thiam in chan chin tha aron chiar ta a to pa chuan hei kan lal pa hei hi Isua Krista thuni aron tia all by Isua Krista fak na chin hen ong ro sikanti awang chu chan dam na thu kan chiat phala fa pai na aron puang ta hi kan lom tak meu ni a Kohhran chu himani chu wangin Pathian thu min petu thu lung thar min ron thlen tu kan chan dam na min ron thlen tu kha thu karo pui kan tia chu min ne wang chuan Isua Krista kan fak thi na ni chu mi zo chuan pui thiam chat sar mon an thak ta a sarmon ron thak ta a ta chuan chu sarmon bang chuan mi pui te thin lung chu mai cham na ma choi phei tu mani chu ta chuan sarmon an thak ta he sarmon ni ka thika chuan sarmon hi Pathian thu rong bol na ni a tin kang tu chiar pakan na pandit na le chan chin tha te kha arong sil fi a kan thin lung kha Pathian lam ngai tu turin Pathian lam kan ngai thua theina turin chu sarmon mang chuan mi pui te chu Pathian thu min ron thil ta a chu mi zo chuan Kohhran chuan mai cham lam kan hoi ta a thu soi yesowa mai cham lam kan hoi ta ni chu te mai cham lam kan hoi ta ka chuan pui thiam chuan in kan rin na puang turin min ti a churin na chu apostol thurin kan mang thin apostol te thurin chu le me ma tun ma apostol ten tam kim vek la ya he thuri ni siam an ni a pa Pathian thileng kim te thei le lewan siam tu chu karinga tin bul kan chana apostol dang te hian article tin mai hian thok khoma ti chuan Pathian ro pui sia te alopian dan te pilatan hoya tor dan te mantira om te chumi nuwa vuak thitin ani dan te chumi nuwa crossan khen be te athi tak thu te ni thung nia thole te mithi khwa chuk chuk te chumi nuwa thole dan te thinan ne aron thole nuwa aron in la te a Kohhran din ka thi Kohhran thiang nim kan rin nge tlat thu te tin mithi thole na le khove lom le tu be se kan thir dan te kan rin na kan puang som ta ni churin na kan puang so chori le me ma apostol te na Pathian an rin na Isua Krista be chanan lo siam he ko velan tam kim la nge lo siam chu thu traditional an lo da thina choni chumi mang chuan Pathian na kan rin na kan buang ta ana chumi zo nu chuan ring tu te chong chai nei aron chun zoma ring tu te chong chai nei hwe e ma kan hemi ring tu te chong chai na mang hian Pathian kan bia Pathian ne na thil kan dila he nga sang kan dil na hi Pathian chuan min ngai thang ti kan ring het ta chu mang chuan thei to kan chua thin ani ti kha kan sia tan kan soi wa chumi zo nuwa chuan kan an thua lamoi em kan an sa a biagin chung chu sai na thata chumi zo nuwa chuan lan na roi chan don ta biagin pona changin mai cham lam panin an lo phei ta chung lo phei te chuan biagin chunga thil lan thil chi sang ei tu chi sang te an ron kenga ta chuan mai cham an ron la na chu pui thiamin alo tong songa
chumi zong nuwa chuan Eucharist thiang lim tho in thoi na kan lu chho ta ani ti chuan lan na kan an lu chho chuan mi puin lan na la kan sa kan chatuan pa Pathian in hen kan in lan na chang le wain kan man hi kan tan ti thiang lim la kan en kim le ni na isia vi pe kan ni in he na kan ha ne lal pa lo ko mong chati in Pathian kan awani enga te chu te Pathian kan aw kan ti chuan Kohhran mi te chuan pui thiam kun ti chak turin tong trai nei Pathian kan awa kan til lan Eucharist thiang lim chang le wain kan lan tu ra chu Pathian in lo ko ma chumi ni nge mai chuan chu mai cha ma chuan thil mak ro pui tak thleng turin kan duwa chumi awang chuan kan lo tong trai ya mi pui kan lo pui thiam long bol na chu lamangin kan lo troi bom thi na ni chumi nu chuan pui thiam chu Pathian ne na tong trai bol mola mero rim tui halit kal parin thoi na lal pa taksa le tisen in thoi na lan tu chuan u su ne me na kal chok pui zela mai cham chu rim tui hal mero rim tui mang chuan ahan tual la chu rim tui chu han the zela enga tinge rim tui kan man kan ti chuan Pathian biak na chuan rim tui tel turani ma sang atang toi mero rim tui mang hian Pathian an lo be thina chu rim tui mang chuan kan tong trai na te chu Pathian a chho thina ni chu kan rim tui mang chuan ni kan la sak mo ye mem te chu Pathian ne na a chho thina ni ti kan thria chu mi ne wang chuan ni mero rim tui manga Pathian hi kan biak thin ni ti chuan pui thiam chuan in u nau tu in thoi na kan lan le in lan hi en kim te thei Pathian ne na lan lom ta kan ni thei nan tong trai ro ron tia ke ni chuan in lalpa chuan ming ro pui ne le fak nan kan that na tu le Kohhran thiang lim pum pui that na tu rin iku ta chang in hei thoi lo pom ro se ti in chu in thoi na mai cham nakin lo ka mai cha ma isua taksa ni mai tu isua ti sen ni mai tu ra chu Pathian ne na lo pom pui tu rin kan tong trai ya ti chuan pui thiam chuan in a cham je la chu ti lai tak chuan pui thiam chuan in van ngel ten lung rual e man lan sakte Pathian an fakalo moye me ma an zai ho dan te adik tak chuan in Isu Krista chu leile van palai ni Isu Krista wangin leile van ai zoma Isu Krista wangin van ram kai to angil zong zong tele leimi thiam lim le lei Kohhran te chu ke zong tlatani chumi ni wang chuan min zong ti tlat tu lalpa chu kan awa chu ta chuan van zai pol te zai chu zong ve in Kohhran mi pui te chu kan zai ta thiang lim te in kan zai ta dum mai ni lalpa mi pui te Pathian leile van chu ro pui na khata ti in thiam e mi pui te chu zai ta jungnung bera hosana ti in lalpa binga local chu choi moi ni jungnung bera hosana ti in Pathian kan fakaro pui na kan pe mot mai ni awang chu thiang ni ma chu ataksa le ti sena lo chang tur po chu thiang ni mi ni chumi ni awang chuan chatuan Pathian chu kan awa afa pa Isu Krista taksa le ti sen kan hlan laya helai kan tong trai na ai lom zo ki pai na ni lo ni awang chu afa pa khan thi thengin apa thu oya chu thu oi na nu na wang chuan pa lo ma wang chuan he in thoi na ro bui tak hi kan lo ni thei ta ni ti chuan pui khiam chuan na cham je la Isu taksa le ti sen in thoi na chuan kan lo lut ta pui khiam chuan he ti hian ron cham ta that sanaum san thana ba nge in changala lom thu a khil che atin Isu khana pa he na lom thu soi ni mal som na thu soi chang chu phela zir ti te ne na chang chu pen he ti hian a soi ni he hian min en tir le ta chu Bible mil thapin ka thik Kohhran chuan a Pathian a be thi na ni ti chianga zanrian nu ngang kil za na Isu trong kam nge mai chu pui thiam a Kohhran pui thiam sia thi pui thiam chuan ron chang chuak non lein he ti hian a soi ta he hin za in la ula eiru he hi ka taksa ni in ta na pek tur chu ti ka Isu trong kam nge mai mang chuan chu mai cha ma chuan a taksa nge mai chu a tak Isu taksa tak ni turin chu chang nge mai chu ron phot chok ta ni
enga tinge atak tak chan kan ti chuan zan rian no ang kil zan khan I suan thu nei na pe lo hei mi thia deng na ti thin ro ti chu mai na ni lovin khami zan nge mai khan azir ti ta cho pui thiam na pe a thil ti thei na pe a ram tin na kala chan chin tha thil turin na ti a atu lo ka khan I suan chon man to don khami zan mai khan an man don atak sa khovel ta na pe chok thei to don lo chumini wang chuan man tira om ma khan pin dan chumnuma khan khovel ta atak sa lu pe chok to atu mai kalvari ta nga ban khara kan ta na in thoi na na in lang tu tu ra khan atak sa chu nilai tho than zan khan azir ti te ne lo pe chok to ti chuan chuan taksa le thi sen chu a Kohhran chunga chuan siam ve zel turin atia alup na em cho ma ngei thi hana soi ni tu po ka taksa ya ka thi senin chuan chatuan nun na nei to thima sela dung rengam tin ni kim nia ni chu ka kai tho ga tin alulu tu khe chang le wa in hi chumi ni wa chuan he chang mang hian taksa song puya mi siam atum he wa in mang hian thi sen song pui dik taka mi siam chumi ni wang chuan he nan nei ro pu ye me ma zan rian nu nga khan he diang ti tu hian Kohhran mi te lo chu to a chu ni pui khiam te hian ni tina an lan ni mai cham mei cho mi tu ra ni lo wan ti po khovel pum pui ka thik hian ka thik Kohhran hian chun le zan zomin kan lan char kan mai cham me ye mi ngai lo le ni ti chuan mi pui ma chuan a ron tilang ta a chang mel pui lo lang ma se Kristani mi pui chuan kan sa me ma azir ti te chuan isuan changahan la hei ka taksa ni ti aron soi khan isua khan ring tak seta atu soi kha do ta nin ring lo chumi ne wa chuan rin na pita thi ring kha chang ka lalpa I taksa ni lo ti churin na chu ka thik rin na ni ka thik mi pui te rin na ni ta chuan pui thiam chuan chu chang cho han la a han choi sang ta mi pui ma chuan an choi sang ta hei jin za in la ula ei roi ka taksa ni ta na pe tu ro ti ta mi pui te chuan za me min kan lo ena kan thir na ni rin na mi tin kan thir ra kha taksa nge mai ka Krista kan moni katalina rivas pe chuan helan na lai helan na pui thiamin chia thi pui thiamin na nei lai hian vanangil thiam ning te chu biagina chuan an ron tol lu ta puan var sinin kolfuar var moye em ne mai cham na ma chuan an ron tol phei del la tin soi ni ai na zela uma apo khan ta chuan in vana changin angil te pon an ron lom pui ni atak sale thi sen lan na tura hian ron tel thi mi thiam nin tam tak pon ron tel thi nu mari ngei boron tel thi ni ti katalina hian soi ta chuan mi pui te chuan in lalpa kapa itak sa ni e ti rin na mi ta thirin kan poma za na en tir nan chibai bukin kan ku na ni chumi zong nuwa chuan pui thiam chuan han da tha chang chu ta chuan in hetia hian soi zom le ta zante nei kham chuan no lu tak chu ala a isua khan ala ni in he na fak na le lom thu soi le a isua chuan a pa ne na fak na le lom thu soi le a no chu sir te te ne na pe in ti hian soya hei hin sa in la ula in ro hei hi ka ti sen thu thung thar le chatua na ta na thu thung in tan le mi tam tak tan sual ngai dam na na chuak tu chu ni hei mi thia reng na ti thin ro ti in aron choi lam le ta wai mel puma se Kristani ta kami khani kati lai khani thil mak ro pui tak thlen van pathian cho fa pachunga lom e ma helaya taksa le thi sen han tu pui thiam siak thi te le mi pui ne na chu mi pui chunga chan lom e mani at khati lai tak khan thil mak ro pui e miracle ro pui nu tu chu mai cham chunga khan thleng thi na chu ai ro pui chong ngai reng lo ti dam thei na te mi thi kai thon na te thil dang zong ai ro pui khata khan thleng tla
chang Isua taksa channa wain Krista thi sena channa ka thil mak soi fia lei thei lo kha ma siang ni min thoi na lo theng thi ta chuanin Catalina Ravis pei chuan chuti lai tak mai chuanin nu mari pomon tela mai chang hunga atol pheya pui thiam kut thiang ni me mai sia thi pui thiam kut ang chu kan nei ve lo amaro chu pui thiam ina helai han lai ro pui em wangin van angel te hian ro pui enti voinia angel li me em ron tel ve te hi he lat na ron tel ve puan vasin ron tol del dela he Krista taksa le thi sen chi bai za em ron buk tu te hi in veng tu angel ten ni te ani chu mai ni lovin kha in hlan na ngai sak lem lo chung te nai khom ron ti ve wang emo ma ni ru pok so wang ni lo thian te za wang am lo local te veng tu angel te ro chon lung ngai thi an me la ngoi thi an ve na te suala no mia wa wang khan an ngai thi na ni ti Catalina ya soi ge nge ni chumi ni wang chuan chu mai chang a thil theng cho ro pu ya nang le ke na nun na kan nei na tu ra ni ama ring tak tak tu chuan a taksa le thi sena chan lai chang le wai na taksa le thi sen a chan lai he chan na hi ti dam lam lo ni na hi a me ra ti dam lam ni lo ma se tharau thokum le tharau tiang lim pui na chang a taksa lo chan na wai na thi sen lo chan na he mi kan ring thei lo ni chuan I soi kan ring lo ani I soi kan ring tak zeta ni chuan a thua kanom tu na ni tiro min ti zong te kan ti ve ka ti su min ti zong te chu kan nol ngam bok tu ra ni chuan al pa taksa le ti sen in thoi na chu kal zela ti chuan chu wai ni chu kan an na ring tu mi pui ten moi ti min kan ena kalatal ina soi da na pei chuan chu wai na chang chuan Krista mel chu lo lang ati chu Krista mel lo lang chu ke ni chuan rin na mitin kan mu za min chu wain no chu om Isua thi sen chu chi bai bukin kan kun thi na ni chu wangin he thil mak ro pu em mai cha ma theng hi ke ni ka thik te chuan in khom lo phal chia kan ngai lo awang cho ro pu ya he thil mak theng hi mu kan cha ka Krista taksa le thi sena chang le wain han chang lai te ka ro pu ya chumi mam chuan ani van ram min suai kai do na ni ti ming sil na te kan han ngai tu le thian ain hlan na he mai cham thiang dim manga in hlan nei ro pui kan tia chu wangin in khom hi poimok kan tia kan kal ngai thi na ni ti chuan pui thiam chuan kan rin thil mak te puang turin min duwa kan rin thil mak hi ro pui ni he tiang hian kan puang ta cross ai thi na le tho le na chuan min ti zalen ta Isua Krista thi na khan a tho le na nen khan min te zalen ta kan ai na thi ya kan ta na thi ni a tho le ta boka chumi ni wang chuan sual phuar kan ni na khan in min ti zalen ta chu sual phuar chu sacrament te bang chuan ron phil ani ta chumi ni wang chuan khovel chan dang tu min chan dam cheti in kan dil na ani Pathian pui thiam cho trong trai zela a trong trai tu hero pui em ani ring tu mi pui te ta na trong trai mol mola Pathian a fak mol la a fa patak sale ti sen min pe tu Pathian ne na lom ko so ya chuti rual chuan ring tu mi pui zong tan mai ni lo kan pop a chia lo sang kan pop Francis te kan bishop te tin bishop zong te pui thiam zong te tu nei thoi na tel me gang chi zong in khom na tel mi zong te kha nga thoi khom zong te ba ka thin lum ta ka ma zong tu te tan po adil pui mol ani chumi ne wang chuan he pui thiam trong trai ne lu kan ti me ma thing kan ngai tharu pui kan ti a thu cham tin mai chuan a Pathian chu bia a thu cham tin mai chuan om zia oma a thu cham tin mai chuan a siam tu ti lu ngoi ni chu ta chuan til siam zong te nen van rama hian sual le thina ta kan film to anga kovela til tha zong lo chuana Krista kan al bazara kan choi moi tong cheti Pathian chu a wani pui thiam in chang le wai na choi sang ha
ta chuan kan ma chuang takin ring tu mi pui ma chuan ron choi sang ta chuta ama zara kan nei nia ama wanga heng hi zong hi omani chumi ni wang chuan pui thiam chuan ring takin ama zara ama nen ama chuan o pa in kim ti thei tharau thiang him nen pum katin ro pui na le choi moi na zong chu chatuan ni ta ni ti in Pathian choi moi na ring tu mi pui te pon kan choi moi ro pui kan ti mi pui chuan kan pom pui ni ti entir na amen tin kan lom cha kwa la ni pui thiam chuan kan chan dam tu thu pek angin i trong trai ang utin min ron som ta lalpa trong trai dan min zir tir kan an soi ta chuan kan soi ta dua la Catalina reverse page chuan he trong trai na himit tui ta lo chuan ka soi thei lo ti hian ani a thu zia ro pui je kan chun nai lo kan soi liam mai thina Catalina he na chuan nu mari chuan he ti hian atia mi chunga kan thil ti sual te kan ngai dam angin nang point kan thil ti sual ngai dam che ti lai mi te chui ngai dam ma sa to i thin lungin ngai dam ma sa mek to a an chunga thil thalo ti zong te i ngai dam fai mek to a chumi zong huwa chuanin nang point in chirin Pathian i pan ta chu ta soi chap tu chu ni ti ngai dam na nei lo tan soi ve chi ni lo chumi ni wang chuan ni in thoi na thiam nim kan hlan zo hian kan thin lung chu lim nai na khata lom nai na khata lalpa tharau thiam ni min pola fa patak sa le ti sen in thoi na lan tu te chu kan ni me ma chumi ni wang chuan he trong trai na ro pui tak hi kan soi ni kan chunga poi khoi tu te kan ngai dam angin kan poi khoi te ngai dam ang chu kan ti hian kan poi khoi tu chu thin lung takin kan ngai dam to tu ren la ngai dam si lo soi chi ni lo kan ngai dam to wa ka soi thei kan ni chau ni chu wangin kan ngai dam angin kan thil ti sual ngai dam che kan ti kan ngai dam anga kan ti thata wangin kan ngai dam ma sa tu ni in kho ma kan lo kal ba de to kan ngai dam tu ani chu mi ni wang chuan he in thoi na thiang nim he roi kil tu he sacrament thiang ni ma in thoi na tel ve ta chuan sual hi kan pai ma sa tu ani chu wangin nu mari chuan Catalina reverse ne na po ingai dam to nu a hi soi tu rani Catalina ravis pe chon kamit tui ta so ya thu zia ro pui zia i kalo la ngai lo tian chu wangin voi ni a hian lalpa trong trai dan min zir dir se thiam lo hi kan tam khop mai trong trai kal khom na pia kan soi ve ri ma ta kan chunga thil ti sual tu te kan ngai dam angin kan tia min ngai dam ang che kan an tia kan thil ti sual ngai dam kan ngai dam angin ani chu kan ngai dam zo to ni tu rani ngai dam mia si lo khan kan soi liam ve mai thin chu Catalina hian te chiang e ma nu marin aron sil hian he thui ka fe ta ka ngai dam ma sa tu rani he trong trai na ro tui tak soi tlak tu chuan ngai dam na thin lung kan ni ma sa ka lo wa ngai em ati nge ni pui thiam chuan kan chan dum tu thu pe ang le zir ti na thiang ni me soi ang ni lo trong trai mo ti khan kan pa wa ni bi kan soi mai tu ren lo ti kha kan ria ta tha chumi ni lo chuan holam takin lan pa trong trai dan min zir ti trong trai na zong ro pui beri holam tak soi liam kha kan ti tu ran ni lo chuan pui thiam chuan lalpa thil thalo zong la ka ta min chan dam la hele kan dam chu hian thamwan na min pem che kan chan dam tu isu Krista local le na kan ha lai hian i khongai na zara sual la ka min ti fil li min mang an na zong la ka ta min chan chuak che te Pathian chu a awa trong trai na dil mo la ni chu ta mi pui te chuan ram te thil ti thei na te ro pui na te tu na le chatuan ni ta ni tin kan lo cha na ti chon pui thiam chuan nal pai so Krista zir ti te na thamuan na kan hu chia chu ke ma thamuan na ka pe chu lo ti to a kan sual te lo mi ni Kohhran rin na chen zok la ti chon chatuan ni chen na ram thamuan na le bum khat na chu bin pen che chatuan na nong le ro rel tui ni sia ti pui thiam hian in heta hian in ati nge in Kohhran rin na en ro ti Pathian chuan Kohhran ma ngai ma amman ro pui mo berani chumi ni wang chon na Kohhran chungong teng te chuan sual ti lo tur kan ni Kohhran sir tin na nga kan omi chuan sual ti thei lo
Thilen kim hi thiang him takati vek tu kan ni chumi ne wang chuan kan rin na he der thong me ma voin ya hen karing ti mai la pen ni pen thum le ka sual kan ti le ngai tu na sual te mi i si na sual te mi chetu ra ngai tu na sual ti kan ne ram em tu te mo chuan lo ding chuak te mo kan sia te kan han rel sui ma la tu te mo bor chor te min lo om se kan rel sui ma la chu te ma sual ni na bom reng kan ne wang chuan kan rin na te hi chu ai en tla lo lalpa i ko khan rin na hi en jok la ti chuan cha tu nei chen ram thak mon na le pum khan na chu min pen che in lalpa chu aw ngoi kan tan i tan ka tan pui thiamin lalpa chu ne nong ro se ro ti te ro pui ni min du sakani pathian chen chil ni turin min tu a kini point pui thiam chu tharawin om pui rem se kan do wangin ni tharaw ne na po ting kan lo chang thina ti chuan Iso Krista chu rem na la ni a rem na du em tu ni rem na kan nei thei na tu ra ta na thi thleng tu kan chumi ne wang chuan a ming lama kan in khom na huna chuan khalai lo kal lu zong te po kan in rem tu ra ni chumi ne wang chuan pui thiam chuan rem na en ti na nei tu rin ni non som ta a ti chuan ke ni po chu mai cham lama kan kun ve ka Krista zara kapulami ka ngei moi po ka rem tu ra ni chumi ne wang chuan kapulami te chu ka chibaya ichunga thamuan nong ro seti in mal ka somani chutiang chuan in biak in chunga ka thil Kohhran biak in chunga in khom zong te chu kan phe so thi Krista zara ka rem theilo ka rem ngei turan ya wangin kapula khan ka huat deu ko lo thu se Krista wangin lim huk mel putakin thamuan nei chung om ro se ka tingam turani chuanin ui thiam chuanin chang chu iswa taksa le ti sen chu a khoi mola chu ti lan chuan mi pui ten lamoi em kan lo sa a pathian beram no khovel sual phurbo tu kan chunga za ngai che ti in lamoi em ka kan sa a abang chu pathian beram no khovel sual phurbo tu ni tlatani iswa Krista chuan khovel sual phurbo ma wangin mun kan lo ni ta chu mi le wang chuan a Kohhran chuan a pathian chu a faka kami dia mi pui lo kan khom chuan lalpa kan awa pathian beram no khovel sual phurbo tu kan chunga za ngai che kan tia khovel pathian beram no khovel sual phurbo tu thamuan na min pero kan tia ta chuan in pui thiam chuan chang choron lek chok ta chang le wai chu chumiron lek chok chuan pui thiam chuan hei pathian beram no khovel sual phurbo tu cheni beram no san re kil pui tu ra som te chu an ni lo ti kan ni lo je hi ka thi Kohhran mi pui te kan sengai lo isu taksa le ti sen in thoi na ro pui em in khom thei ka nom te hi ro pui ni chu wangin ne ri pui thiam in khat yang ro in khom te kha ni lo tiam in soi tak ta chan ni ta chuanin beram no san te kil pui tur som te chon ni lo etia chumi zong nuwa chuan ke ni chuan kan om kan domani kan ma lo lang iswa taksa le ti sen Krista nge mai chu chang le wain mel pui na ron lang sia kan thin nun kan velam thin nun zon domin lalpa kai hi lo lu na tla kan ni lo tin kan au chwaka thu chau soila ka tharau dam mayang kan tian chuan chi bai bukin iswa taksa le ti sen chu lalpa kai hi lo lu na tla kan ni lo misual kan ni thu chau soi la ka tharau da man kan tia kan za em wang le lu kan ti em wang in ani iswa taksa le ti sen chu chu tiang chuan chi bai kan bu ni chuan communion kan sem suya communion sem suya hi a chu communion sem lai chuan lamoi em chu Kohhran mi pui te chuan kan sa chumi zong nuwa chuan wai tak Krista taksa le ti sen kan han sem zong to nuwa chuan ka in khom na kha kan zo wa lo ta chuan pui thiam chuan Trinity mangin min thin ta pale fa pale tharau tiang nim chuan mal som chero seti in boruwa ka chuan cross zai zira siamin mal min ron so ma kini mi pui te chuan
Pathian ne na lom thu chong ro se ti in Isu Krista chu lom thu kan thila ti chuan pui thiam chuan pat ma chu zon ni ta thawon takin chin ro utia kini chuan Pathian ne na lom thu kan soi le ni ti chuan kan in khom chu azota amaro chu Catholic Kohhran ro pui ne mem chu Bible bung tin chang tin mai hi Pathian biak na hian rom tel chho thin hi ni sacrament dang tang kharom tel chowa Bible abikin chan chim tha chunga bi pe hi chu apoi mo zong somi kanin khom ya bung le chang zong zong he lor chok king thi na ni in Bible museum in Pathian hi Catholic Kohhran a chon kan bia adik tak chuanin helai bung le chang hi tun chung chu kan chia tia hei ka ve zong de bung le chang ani helai chang hi kan hu chuana ni ti in kan du hun huna kum ti ra niam wa kum lai ho la niam wa kum to pa niam wa khan kan chia ve lo ma sang atang to in khovel pum puya Bible kan chia tu te en kim mai hi Kohhrani alo ri wa sa ka ven tu pakhan noya ti dan thum hin khovel Catholic mi makta doi sam chong hian kan biani ti dan thum hin ta chuan Catholic Kohhran chuan Pathian biak na chu Bible ya chuya chu tiang mil zem chuan akalani Pathian biak na man ro chi sang hi anga ema ahun pichia da na po hi Catholic Kohhran chuan kum bul kan chian na chu leng advent thu na tang ni advent hun ronin tan na chu kan Bible kan en chuan advent hun chu Isu Krista alo pian an na khalai hun khani a ti chuan November Sunday nung ber atangai chan lo ni chuan December chol ni ma saber tangin Kohhran kum thar hem chan thina chumi hun chu advent kan ti chol ka ni chungo thina a chol ka khat na le chol ka ni nai chuan Isua local le na hun lam kan hoya Isua chol local le do na chu wangin ithin lung ti kiang lim la Isual te kal sanin nang mai ti kiang lim la Isua lom tlak Isua he na kal tlak turin in siam ro in buat sai ro ti in chu mi chol kan nia chuan Isua local le na second coming turatan Kohhran chuan mi pui te zir ti na mi pe thi na ni a chol ka voi thum na le voi li nai ro chuan Isua kan ne na aron chen na aron pian na Emmanuela kan ta na lo ni na kha Kohhran chuan hoi le da thunga ti chuan Kohhran kum chu aron chan chho ta ti chuan December aron rala December ni som ni panga Catholic chuan kan Kohhran Catholic Kohhran chuan Christmas am han ni to ve re lo ala kal chho je ni ala lom chho je la suan tel lo ba Isua pa yani ku nu mari ku te kan mang chowa chu ko thiang him ku te kan mang chho je la berang ku te na non tlo ku te kan mang chho je la chumi kan man zo nuwa chuan ko chak mi fing patum te na nau se ni Isua an non tlo kami khan Isua chu Pathian fa pa Pathian ni tian non puang chok ta a chumi chu epiphany kan tia epiphany ku ta tam chuan mas kan lom chu kan lo ti to ve ta chawni chumi niwa chuan ordinary Sunday na kal chho le a chumi nu le a chuan len thu na kan lu le ta len thu chu as Wednesday in tan thina chu len thu na chuan we as Wednesday a chuan bishop ani lo chuan pui khiani chu in khom chu kai koi thina ti chuan kan chala chuan vut tin cross chin chian na siam cross a zia ka mishing vai vut a siam in ya vai vut a pok ki le don ti in shrilani chu wangin kan ki le na tur kha min shrila he khovel thil le aro poi na chu engma lo mai ni vai vut a pok ki le don ti in min lo shita chumi ne wang chuan helen thun hi chak ka em in kan manga zir tom ni piang in cho kan pia zir tom ni piang in sa kan ei ngai lo wa in ti seong na sang ne kan mang thi enga tinge kan ti chon Isua po ti som ni jan som ni thalera cho ngei no mani chulai chu chu tia nga atom na chu kan chom puya Isua Krista chon musing te hian enga ngin nge nia hetiang ang
thêm lên lâu tuần truyền thì sẽ đủ rin ni sống đi dần sống đi chọn hay nị khá ram hoài na kal chila thêm char char ni ba se thêm na zong kan ne vek ti kan sia chu tiang ni tur chuan Kohhran chuan mi te nge tla ta ni ta chuan in len thun chunga chuan cross kong kan zo thina Christian kan ta na tuarte gets money huwa na trong chaya chuminu chuan manania chuminu chuan chung thu re la nia pilatan huaya thiam lo chan tira nia cross rit tak kan ta na kuwa Calvary tang la mapana ta chuan in Jerusalem kul pon athenga cross atlu puya kal konga hian cross si chau em bang voi thum atlu pui zong te kha cross kong kan zo mat la thi khang te kha ring tu mi pui te kan in sian non til le thi na kan ta na tot na san zia kha tinanu mang anga to te Jerusalem fanu te ho to te in cross kurini mi na cross aput pui dan te khanga to na chi sang te kha kan chui chau le det vek thi na ni ta chonin len thun chu alo kal se la Good Friday ma a tung kau Pathian ni a chuan tung kau hi me min kan zo wang chu Bible ni lang thapa kal wang ni e ko vela le lai ni khani so Krista pon ro pu ye me mi Jerusalem lu ta la la siam an tu mani ma se chu chu tum da na ni lo chu mi ni wang chuan kha ni kha lung mai na in chan na ni ani wangin tung kau Pathian ni kha lung mai ni chan na ni ama zui tu le thil makti tam tak lo khe tu te chuan an trin san ta Kohhran le lungai in ahun amang tan ta chumi ne wang chuan he tung kau Pathian ni hi Krista tot na in chan na ni kan ti thin ani chumi zo nu wa chuan tot na aron chan chota Holy Week kan tia cholkar thiang him kan mang chota Good Friday don cholkar choi hi chulkar thiang him ti in Kohhran chuan amanga ti chuan kan an mang chau te zela nilai tho than jana chuan Iswat Krista chuan azir tir te chu ko khoma pindan chumnunga chuan zanria kil pui chu zanria kil pui chuan ani khovel chandam na tura ta na taksa le thisen no pek chuani voinia kan in khom na lai mu tia kan soi po kha chu ngai mai chuani Iswat Krista pon athi ma ngai khan he ataksa le thisen khovel ta na pek tura chu zanria nunung khan lo pe chok to athi sen po chu khovel chandam da ta na lo po chok to kan ti chu ta chuan in Good Friday kan manga Good Friday kan man ma hian in nilai tho than jana kan in khomi Kohhran hian ban na siam thei to lo awang chu azui Krista kha anna emani kan ta ni tan kan chandam na tura tan athil to tu kha khevek chungi ne wang chuan anna ema nilai tho than jana pindan chungdunga zanria kil puina jam siat kem na kanin khom jam hian kanin khom kha kanan zowa lalpa taksa le thisen lal zanria buat sai kanan kil zo nu khan pui thiam chuan ni sacrament nung cho choya kong ka pui lama pan pui ta enga tinge kong ka pui lama pan pui kan ti chuan Isu Krista chuan pindan chungdunga chu asanta itan le ka tan lungai takin gets mani huan lama pan ta ti nani chumia chang chuan in a Kohhran chuan in khom bang thei to lo azui Krista chu mang ang le thabar in omani kan ta na tuar do na a chong trai ngat ngata than thisenin na farani chumi ne wang chuan kan hom ta biak in kongka in hom renga in khom bang thei to lo atu ka po chuan in zirtop ni lo ni kilometer khatamo kilometer niamo kha Kohhran mi te chuan in kongkan zo le ta Iswan pilata ina changa Calvary tanga zo thena kha in nga na sang som le pali ka chui chawin Krista he ko vela len laya tor na te kha kan siat mong ti le thina ti chuanin chong hei in kan zo nang abiak ina kan lu ta khamini khanin hun set tam tak kan banga khovel tan kan trong trai mi suatin lam len nan kan trong trai na sang kan mang laya ko chuan kan banin ban na kan la siam le thei lo awang chu Krista kha ala tuar me kani chumi ne wang chuan a Kohhran din kha na tot pui thla tani ta chuan in kan la bang thei le ta lo kan hom le ta chuan in rin sa na lo ni
kan hun pui ber Vatican a chuan jing lam dan ti vela mom pati chin Easter vigil an bangta a chu Easter vigil chu Isua thole don ani ti lo mok tu ten ni ta chuan an lo mok ta a jing khowa ma chuan in Isua Krista chuan thole tange ya chumia chuan in lim em in mom pati chin khovel kan ni na kan puang chuaka Isua Krista thole ta ni eng chuan an he ta ni thim chuan a thim reng lo ve eng chuan an he ta kan tia kan chia chuan Easter vigil kan in khom chuan dar kan ho bunga chumia chuan Isua Krista a thole ta ka wangin a Kohhran chuan lim em a lom em a chumi ni wang chuan lim em in kan in khom chu ban na siam ani ve ta chawni ti chuan Easter kan an manga kan lim em a chibai kan in buka du sak na kan in lan bot mola Easter hian a ore khop mai ni som di chung o Catholic ko kana chuan ni som di chung hi Isua thole nei kan lom ngat na tani chung hun chung zong chuan ni kut sang mi thiam ni mi Catholic ko khan hian kan nga em a chung ho ni zong kut te chu kan mang chho je ni ti chuan ani som li na chuan Isua chu vana alon ta a ti chuan vana lon ta ka wang chuan Isua thole na chu kan kan ti to lom chu kan to ta a ti chuan ani som nga na chuan Pentecost alo thleng le a chu ti chu kan lom chho ze la kha Kohhran ti chak tu ra tharau thiam lim lo thlen ani kaminia tangkhan ani kovel mun ranga Jerusalem khuwa tanga chana patchan chin tha chu hrin ani ta ni Catholic Kohhran che hi lo ma wangin Catholic Kohhran che hi Jerusalem tanga chuaka kovel mun tin na chan chin tha hrin tu ania chumi kan an hrin ta chumi zo nuwa chon ordinary Sunday ya kan lu ta ti chuan November Sunday hunhung berakhan Christ the King Feast kan lom le Isua lalber kut kan lom khan Kohhran chuan kut akhar ta ni chutiang chuan in Bible milzel in Catholic Kohhran he kala a Pathian biak dan te mas thiang nim a hlan dan te heng zong te Bible bung le chang chin chuak ke chui chuak fai ka ni chol ka tin hian ni tin a Bible chia tur zong hian khovel bung puyai nam ve kan sia ra chutiang chuan a chui chuak thi ring tu do tak te u voinia kan tu sei lo mai tu te kan sia ta na ka du chu ki mani po chopin Pathian kan belu oi zo lo amaina ti tur min ti te ama biak dan tur alo duan te amaina ama man lo ma tur min ti te mang hian kan biak lu oi don ni chumi ne wang chuan Catholic Kohhran chuan te chia me ma Sunday school te chong ve ma se Sunday school chu Pathian petura ta na Pathian thu poimo lai kan zir na lai ni a tin chu tiang in san te po kan ni ve ve sarung chu Pathian mi local khom te ring tu mi pui local khom te Pathian thu an hriat fe le zual thei na ta ne an hriat fi alo te khil fi na ta na he sarung hi man ani thina worship kan anti Pathian biak ti lan ta de ro chu mas tiam ki ma ya nei ngat ta ta ni ti kha kan hriat atan kan soi lam te do ni chu wangin ma sa atam to voi ni thleng hian Kohhran hian a Pathian hi Pathian in adu ta ang kal thlapin avia a Pathian a thin ani ti kha kan chiat kan soi lam te do ni kan tu han soi zom te kan za tan lalpan mal min som se